Invaiin chibai leh ule. Tun tumah chuan Bible-a hming langsar Jona chungchang kan tarlang ang a. Jona chu Pathianin Ninevi khuaah a tir a, amaherawh chu duh loin Tarsis lawngah a chuang ta daih a nih kha. Chutah chuan harsatna a tawh dan hrang hrangte chu kan sawi zui ang. Tin, tunlaiah mithiam pui puiin hemi Jona chungchang hi an han chhui a. Khatih hun laia khawpui ni thum kal awm ang tur hi an ngaihtuah chhuak thiam lo a ni mai lo a, thil ni thei lo ni ten an sawi a, ni thum kal khawpui chu awm thei lo hul hualin an ngai a. Tin, mihring hi sangha kaw chhungah ni thum leh zan thum engtin mah a dam theih loh tih chungchang te pawh hi Thu lar tak a ni chho ta a, chu mai bakah khatih hun lai khan John-a dawlh thei tur nghapui chutianga lian chu mihring dawlh thei a awm lo hrim hrim tih te chu mithiam thenkhat sawi duh dan a ni chho ta zel a. Engpawh ni se, heng thil thleng te hi Bible-in a sawi te hi thil ni thei a ni reng em tih te kan chhui chho dawn a ni. Chumi hmain ka channel min han subscribe sak leh ula min han share sak turin kan ngen leh bawk cheu a ni. John-a hi zawlneite pasarih zinga langsar pawl leh chanchin sawi hlawh ber a ni a. Zawlnei dangte aiin a danglam bik hle a, a bu ziah dan pawh hi zawlnei bu dang chu a ang lo khawp mai. A thu ziah dan hi thuziak tluang pangngai leh mi chanchin sawi dan tlanglawn, narrative form, deuh vek a nih avangin a danglam bik a ni. John-a hi Amitai-a fapa a ni a, a khua erawh chu a bu-ah hian a inziah loh avangin Lalte pahnihna bung 14 chang 25 a Amitai-a Gath-hephar khua tih inziak atang chauhin kan hre thei a. Chu khua apiang a ni nge ni lo erawh chu hriat phak rual a ni tawh lo a ni. Gath-hephar hi Israel ramah pawh a kil khawr lai Zebulun mite awmna nia ngaih a ni bawk a. Jonah hian Pathian tlan tlan bosan a tum lai vel leh Ninevi a kal lai vel hian nupui a nei tawh nge a la tlangval te engmah sawi lan a awm lo. Hmanlai mite chuan hmeichhia hi an hmusitin an ngainep hle a, an chanchin hi an sawi vak vak duh lo khawp mai. Hmanlai Middle East bawr vela puithiam thenkhat phei chuan, Lalpa, hmeichhia ka lo pian loh avangin lawmthu ka hrilh a che, tiin an zing tawngtaina an chham tel zel a. Thlarau thi thei lo neia inring pawl zingah thenkhat pawhin hmeichhia chu thlarau pawh nei ve lo turah an dah hial a ni. Chutiang anga hmeichhe lar lohna ram atanga ziak a nih avangin a nupui chanchin lam chuan ngaihven a hlawh vak lo a ni ang. Kum zabi sawmpakuana hma lam kha chuan ringhleltu awm ve fo mahse a tlangpuiin John-a chanchin hi history thudik anga ngaih a ni mai thin a. Vantlang hriat thama rinhlelhna thu au chhuahpui hmasa ber chu GJ Akron a ni a, ani hi 1923 ah khan a thi tawh a. Tin, Jonah bu ziaktu chungchangah hian inhnialna a chhuak fo a, hei a critic lam chuan amah Jonah ziah hi a nih an ring lo hul hual a. Chu bakah Jonah hrim hrim pawh hi mihring tak tak awm lo, tuten emaw tehkhin thu atana an phuah chawp lekah an ngai a ni. Thutak bawla bawl vak tlakah pawh an ngai lo. Amaherawh chu heti taka awih lotu Kohhran hotu lam tam ber inzir chhuahna India ram Theological College ten Bible hi dik lo thei lo, thurin a nihna lam aia dik lo thei a nihna zawnga Bible criticism an kalpui nia a lan dan atang hian a mak vak pawn a hriat ta loh a ni. Mahse Jonah bu hi amah Jonah ziah ngei a nih hi a rinhlelh awm lo a. A thuziak atang hian amah Jonah chauhin a hriat chi tam tak a awm si a tiin Habad Locker-a chuan huai takin a sawi ngam a. Hmanlai Rabbi te pawhin an rinhlelhna awm reng reng a lang chuang lo a ni. Jonah'n Pathian tlanbosan a tum dan chungchangah kan lut zui ang a. Pathianin Jonah chu khawsual hmingthang Ninevi khua vau khanna thu tlang aupui turin a ko va. Mahse chu kohna chu Jonah chuan chhan a tum awzawng lo. A rang thei ang bera insiamin Joppa khua tunlaia Tel Aviv khawpui ni mai a lang, khaw per ni mai a lang tiin sawi zawk ta ila dik awm e. Jerusalem atanga mel 35 a hla Jaffna an tih lamah chuan Tarsis khaw lam pana tlan bo tumin a kal ta nghal a. Joppa khua hian a len loh ngaihtuah chuan chanchin a ngah ve fe mai a. Aigupta lal Thutmosis pathumna hun laia an khaw hming ziah tarlan Elisa pawh a tel daih tawh a. Makkabes hel vanglai vel pawh khan a inchuh zak zak tawh a. Kum zabi pahnihna AD velah phei kha chuan lawng suam hmang ho tamna hmun a ni a. Lal hrang hrangin a inneih chhawk zut a, Napoleon-a pawh khan rei vak lo chu a ta neih ve a ni awm e. John-a chuan Tarsis lam pan tumin Joppa khua chu a chhuahsan ta vung vung mai a. A kal tumna khua Tarsis awmna hi hriat chian a ni tawh lo a, thenkhatin Spain rama awm niin an ring a, thenkhat erawh chuan Africa hmar lam ram, Carthage tuna Tunis vel awm a nih an ring a, Sicilia thlir kar vel a nih ring tawk an awm bawk a. Mediterranean tuipui kamah Tarsis tia sawi mai theih tur sumdawnna khua a tam mai a, Khawi ber nge puh a harsa hle? A hla ber Spain hmar lama mi khu mi tam zawk rin dan a nih hmel ber ta bawk a ni. Jonah chu Tarsis lam pan chuan a kal ta a. Pathian tlan bosan tum a nih avanga ngaihṭhat lohna leh rilru hreawmna pawh nei em em loin a kal a ni awm e. A zinnaah hian a thlamuang hle a nih a rinawm a. Thlipuiin an chuanna lawng a rawn nuai fe hnuah pawh lawng pindan hnuai lamah tui takin a la muhil thei a ni. Ama duhdan ang ngeiin tuipui so bulh bulah leh thlipui rum vung vung karah chuan an theh chhuak ta a ni. Tuipui a zuk thlen rualin Pathian ruat sangha lianpui mai chuan a lo hmawm ta hmak mai a. A haiin hrial se dam chhuahna chi a ni lo a. Mahse engkim ti thei Pathian chuan rorelin Jonah chu sangha pumpui chhungah a lut ta zel a. Chutah chuan ni thum leh zan thum zet a zu awm ta a ni. Helaia ni thum leh zan thum zet sangha kaw chhunga Jonah a dam thei leh tawngtai thei hial khawpa a harh fim si hi tam takin Jonah chanchin an awih theih lohna pakhat a ni a. French Revolution lai vel atang daih tawh khan Jonah han dawlh thei mai awm ang sangha lian, whale an tih hi A ka chhungah thil lo eitu, lo thlifimtu grill a neih avang leh grill hi patling len theihna zia zang a nih loh avangin John-a pawh kha a dawlh tak tak theiin an ring lo a. British Museum pawhin John-a thawnthu rinhlelh awm thei zawngin thil entir an nei bawk a. Mahse tun hnu hian whale sangha chi hrang 14 zet a awm tih leh a thente phei chuan thil hrawl tak tak te pawh an dawlh thei tih an hmu chhuak leh hnuhnawh a. Chung zinga pakhat, Kachalot chi te phei chu chutiang species te phei chuan Jona tlakna tuipui Mediterranean an tlawh fo a ni tih an hmu chhuak leh ta a. Tin, tun hma deuh khan lawnga zin mite zingah sangha in mihring a dawlh a, a hnua dam chhuak leh ta sawi tur an awm ta zauh zauh a ni. Kuwait mi pakhat chu sangha in a dawlh a, mahse vanneihthlak tak maiin chemte a lo hum hlauh mai a. Chu chuan a sangha pumpui zai thlerin a chhuak leh a, tin Falkland thliar kar bulah James Bradley-a an tih chu whale in a dawlh a. Chawhnu lamah dam takin chu whale pumpui atang chuan phawrh chhuah leh a ni. Tin, chu lo pawh American lawng mi, whale pel thin, Marshall Jenkins-a pawh hi whale in a dawlh a, mahse vanneihthlak takin a thi tur chal changin dam takin a luak chhuak leh a ni, an ti. Pathian chuan engkim a ti thei a, chuvangin Jona chungchanga thil thleng pawh hi a tak tak a ni ngei ang tih a rin theih a ni. Isua pawhin Jona chungchang hi thil awm ngei niin a sawi bawk a, Mathaia bung 12 chang 34 te, Luka bung 11 chang 24 30 te kha lo chhiar zui ta mai ila, helai hi chu Isua a sawi chungchang hi chu kan topic nen a inkar thelh deuh tawh avangin kan sawi zui lo anga a remchan leh hmun dangah te pawh sawi zui kan tum mai dawn nia. Ni thum leh zan thum zet sangha kaw chhungah nasa taka Pathian a auh avangin sangha chuan Jonah chu tuipui kamah a luak chhuak leh ta a ni. Sangha in Jonah a luak chhuahna lai hi rinthu lo chuan sawi theih a ni lo a. Nineveh khaw hnaih thei ang ber tuipui Assyria ram vaukam Lajako tuipui hmanlaia Sinus Isisus an tih French hoin Alexande an tih bawk Turkey hoin Skanderon tia an koh lai vel khu, khu lai vel khu Jonah nghapuiin a luak chhuahna lai vel ni awmin thenkhat chuan an ngai a. A ni lo mai thei a, amaherawh chu nih theihna chance a sang khawp mai an ti. Chumi hnuah Jona'n Nineveh khua a pan dan chungchangah kan lut nghal ang a. Mediterranean tuipui atanga Nineveh khua chu mel zariat vel zet a ni a. Thlaler te kaltlang a ngaih dawn avangin Jonah tan chuan a huphurh awm hle a ni. A kawng thui avanga Jonah hian a tirah pawh Pathian tirhna kha a hnial a ni mai thei a. Tin rin dan dang lehah chuan Nineveh khua hrim hrim hi Israel te hmelma an nih avangin Jonah hian chuta va kal chu a chak vak lo a. Duh leh an hmelma te chu boral vek mah se pawi a ti lo a ni mai thei bawk. Israel mite chuan an hmelma hnam dang ho chu chhandam ni ve theiah pawh an ngai lo a. Chuvangin Nineveh khua mite thlarau boral tur chu an pawi ti vakin a rinawm loh a ni. Ninevi khaw chanchin hi tlemin han chhui zau leh deuh hlek ila a tha awm e. A awmna chu tuna Iraq khawpui Baghdad atanga hmar thlang lam hret mel 150 vel Tigris lui kam a awm a ni a, Lal ropui Nimrodan hma sang tak taka a din a ni. Mi hrang hrangin an luah hnuah BC 705 vel khan Senacheriban-a chuan a siam lian a, Zawlnei Isaia hun lai vel kha chuan khawvela khaw ropui bera ngaih a ni hial awm e. An tualte vanglai ve ber a ni awm chu. Asur Binapalan BC 669 atanga 627 vel khan khawpuiah a hmang leh bawk a, mahse Nahuma leh Zephaniah te a lo hrilh lawk angin BC 612 August thlaah Medes leh Babulon leh Scythians hoin an rawn bei vak a, an chhu chhe ta vek mai a ni. Jonah bu-a Nineveh chu khaw ropui zet a zau zawng ni thum kal a ni tih lai tak hi mi inhnialna leh Jonah bu hi phuahchawp mai mai a nih ringtute tanfung an awih theih miah loh chu a ni a. Chutiang khawlian chu hmanlai leh tunlai pawhin khua a la awm ngai lo. Ti zawnga ngaihdan neih hi Bible ring intite thuthlukna tun thleng hian a la ni fo a ni. Kum 1955 khan mithiam F. Jones-a chuan Nineveh khaw hlui hi a lai chhuak ni awmin a sawi a. Chuta a lan dan chuan a dung mel thum, a vang mel khat leh a chanve vel chauh a ni a. Ni thum kal nen chuan a inthlau khawp mai. Doctor Laia te erawh chuan higher critic ni mah sela Nineveh khaw hlui a fan hnu leh a awmzia te a hmuh chian hnu chuan Bible-a a ropui zia a sawi te hi tak tak ni theiin a hre ta tlat mai a nih chu. A sawi dan chuan a kulh bang chhung lam chu fit 70 a sang, fit 32 a chhah a ni a. Fit 200 vel zet a sang, khawthlirna sang khat zanga zet a nei bawk a. Mel 60 bial vel, ni khata mel 20 zel a kal, ni thum kal vel zet tur chu a nih chu, tiin a sawi a ni. Chutiang khawpa khaw ropuiah chuan mihring engzat nge cheng ang? Jona bungli chang 11ah chuan, a chhunga mi nuaih khat leh 20,000 aia tam an ding leh vei pawh thliar tham lo te leh ranrual tam tak awmna hi tiin Pathianin Jona chu a bia a. Heta an ding leh vei pawh thliar tham lo a tih te hi nausen buchip chhia leh tha hriatna la hmang thei lo a tihna niin a lang a. Hmanlai chuan fa nei thei lo tura insiam te a la awm lo avangin naupang an tam hle mai thei. Engpawh ni se mihring panga zela pakhat vel kha naupang ni ta se mi nuaih ruk vel chu an ni tihna a nih chu. Thenkhat erawh chuan Nineveh khaw chhung leh a chhehvel ringawtah hian mi nuaih ruk atanga nuaih 20 thleng pawh an awm theiin an ring a ni. Tichuan Jonah chuan Lalpa tirh angin Nineveh khua chu an thlarau boral tur veina nei chuang miah loin a pan ta a. Kalkawngah enchen nge a thang a, harsatna a tawk em tih te chu hriat tum ṭalh chi a ni tawh lo ang. A thlen velah a thudawn, tuna chin ni 40 ah Nineveh hi tih boral a ni dawn e. Tih chu phuah belh leh thluai thlum awm map loin Pathianin a hrilh ang ang chuan sawi pawp mai a. Zawlnei dangin thu leh hlan ngah theih tehlul nen Jonah hi chuan thu a sawi tawi kher mai. An sim phawt chuan Pathianin a ngaidam ang tih pawh a sawi lo. Israel hmelma engtik lai pawha an ram rawn run thei mai te chu duh leh boral vek mah se pawi a ti lo a ni ngei ang. Jonah thuchah chuan Lalbeng a lo thleng a, a rin loh tak maiin khawsual hmingthang Ninevi mite chuan an sim phah ta hlauh mai. Chutah Pathian mizia dik tak, Pathian ngilnei, zaidam, hmangaihna khat a nihna chu a rawn lang ta a. Chuti khawpa khawsual chu ni mah se, an inlam let miau avangin Pathianin a hrem thei ta tlat lo a ni. Jonah hian a thusawi hi Ninevi khua hian an awih tak tak a ring lo pawh a ni maithei. Chuvangin an khaw chhe lai chu thlir tumin tlangah a lawn ta a nih kha. A nisa tuar zar hlim tura Pathianin um a zar tir lo vawi ta mai si khawngaih em em tu chuan Ninevi khua mite kang ral tur chu a lainat der si lo. An khua ti chhe lai kha Pathianin a ti chhe lai kha thlir a tum a nih kha. A lungawi lo chuan Pathian hnenah thih te han dil thul a. Mahse hetah tak hian Pathian chuan a nihna dik tak, hmangaihna Pathian engtik lai pawha misual hawikir te ngaidam thei a nihna chu a rawn puang ta zawk a ni. Bible zirtu tam tak chuan Jonah zar hlimtu um chhang chak lutuk avang hian Jonah hi phuahchawp mai mai a nih an rin phah bawk a. Heng zawng zawnga Pathian inpuanna sawi mam tuma an sawi mam theih loh apiang phuahchawp leh Lasi thawnthu mai nia sawitu mithiam an tam reng a ni. Chutiang chuan Pathian thil tih mak te hi a mak lo thei ang bera an han zir chuan mak tih tur reng reng a lo awm lo a. Tuna leilung dan, natural law nia an hriat kalh zawng hian Pathian a chet an ring hek lo. German liberal, DF Truss-a phei chuan, Isua ngaih pawh kha chhura thawnthu ang vel leka a tak a awm pawh ni lo, mythical figure angin a ngai a ni. Rudolf Bultmann-a phei chuan, History hi a tir te atanga inang deuh pa takal, continum chunglam atanga Pathian emaw, eng emaw mihring aia thil ti thei, supernatural inrawlhna tur awm lo ang hialin a sawi bawk a ni. Mahse, leilung dan natural law nia kan hriat hi a la tlem thamin kan la hriat belh dawn chauh a. Chuvangin tuna mihring hriat atang ringawta Bible chhung thute natural law kalh anga kan lo sawi hi a dik lo a ni. Hmanlai chuan khawvel hi a zawl duai niin an ring a. Ni leh arsi zawng zawng te khian lei hi hel mup mupin an hre bawk a. Chu chu hmanlaia an natural law tih chu a ni a. Science thiamna chhang zel hian leilung danglam dan danglam thei lo nia kan hriat te pawh hi a lo danglam fo thei dawn a ni tih hi a ti lang zawk a. Chuvangin tuna kan hriat phak chin atanga thu tawp lo chhuah ve pawp pawp hi a finthlak loh zawk a ni tih hi an hre chhuak leh tawh a ni. Tuna erawh chuan science in dik taka a tih theih chin lo la tlem zia hi a chiang ta deuh deuh a, he hriatna famkim lo tan chhan a, huaisen taka thutlukna siam mai a rem lo tial tial a ni. Chuvangin Bible-a Pathian thil tih mak, leilung dan kalh nia kan hriat te hi natural law siamtu Pathian hnathawh a nih hlawm avangin an in eng ang law nge a hman hre lo a, huai tak taka Bible thu vuakthlak nana lo hman lo hman hi a finthlak loh zawk a ni. Hemi thuah hi chuan Augustine-a'n, Kristiante hian thil mak tih hi leilung dan kalh zawng angin an zirtir tur a ni lo va, leilung dan nia kan lo hriat dan a kalh kan ti thei chauh zawk a ni a tih hi a tawk hle a ni. Amaherawh chu hetianga kan sawi avang hian a mak apiang kan ngaihluin kan ring tihna a ni lo a, rinna tehfungah kan hmang vek hek tur a ni lo. Thil mak hmuh tam leh hriat tam hian rinna a ti nghet vek lem lo tih pawh Bible atang ngeiin kan hria a. Pathian ropui zia lannaah erawh chuan kan pawm lo thei lo ang. Chuvangin Jonah bu-a um chhang chak em em mai pawh hi Pathian ropui zia leh thil tih theih zia lantirna a nih avangin Pathian lama kan rinna tichaktu a ni zawk a ni. Pathianin Nineveh khua chu an sim avangin a ngaidam a, kang ral vek se ti em em tu Jonah chu a lung ni lo hle a ni. Amaherawh chu sim hming pu tlakin an rah zui zel ang em tih leh engtir rei nge Pathian ngaihdam tlaka an sim tih zawng tupa han hriat phak a ni tawh lo a, hetia ngaihdam tlaka an sim hun lai vel hi Isua pian hma kum 700 atanga 800 bawr vel a nih a rinawm a, chu chu BC 700 atanga 800 vel tihna a nih chu. BC 663 bawr velah erawh chu Pathianin zawl nei Nahuma hmangin a vau leh chher chher tawh a. Hemi tum erawh hi chuan an sim lo a ni ang, BC 612 khan Babulon hoin an ti chhe vek a ni. Babulon hoin an run hian an sawp chhe hneh hle a ni ang. Xenophon-a leh Greek sipai singkhat rualin a hnu kum 200 lek BC 401-a helai an kal pelh hnu pawh khan chung lai vel a awmte chuan Mespila tiin an lo hre daih tawh a. Kum 200na AD laia Athens khawziak tular Lucian-a chuan Nineveh khua chu nuai ral vek a ni a, a awmna hria pawh an awm lo a, hnuhma reng reng a awm lo tiin a ziak nghe nghe a ni. Awle tikhan Jona chungchang chu kan han tarlang a, Jona chungchanga inhnialna tam tak chu khang khan a chhel ang em tih phei zawng hriat theih a ni tawh lo a, keimahni mimal ngaihdan ni ta sila a tha awm e. Engpawh nise chhunzawm leh vat kan tum dawn nia.